ka channel thir tu zong zong te in zawa in chibai le vek ule ton tuma kan en haule tur chu action adventure sci-fi movie film munam tak mai Alita Battle Angel ti anile dona in zawa in atop thleng mino thir sak le theu turin kangen le vek a cheu Alita chu trapchungin nakal le ta ani na zon chuatumin hunter warrior chuan an jialu ta thawani chumin hu chuan Alita chu Hugo nen bara kalin ta chuan Japan chuan lo muthua in tha tam siaka lo chauhal Alita chuan enga ma ngai lewin chu hunter warrior chu Griwiska beipuya asom dai thung midang ho chuan athusoi chu an lo nuya Japan chuan Alita chu training pek lain tiam ve bok ma se Alita chuan a poisa zong zong a mai siam nana mangral tu hne tanga training don chu alo du I kholo mai Japan thinrem chuan ti hlotumin a soi thaya ma se Alita chu anui mai thung chuta Japan chuan a oma tham sakin Alita chuan rang takin lo beileta Japan alu chu dokana atautir chor mai Japan chuan a blade churon phorin avai ngal pop popa Alita chu loin bum kwal zak zakin chuta Japan chu akhik leng le talop mai Alita chuan hunter warrior ho bula chuan Iron City hero ho laka alung olo thule an vai chuan chau ngalin an hnelo chuan ama chu an pui nge ngai thu asoi bok chuta zuang vakin botol chu an hmaya apet pera buana chu achuak ngal Alita in vuaka don chia chuan Hugo chu ron tlanin aron puya ido lo theng ve ngalin thel alo tuma an vai chuan a thonin a repair to don lo thu an soi chuan a in sual chu an top ngal thap mai chuti lai tak chuan repair zohlim Griwiska chu ron lang ve hlolin Hugo chuan a grand cutter chu alo hmungal vat bok tuma chuan Griwiska chu a in sual pui du ngai lowa Alita chan him ui chuan lo bo ngalin Griwiska chuan a huaisin na chu fakin ui chu a that ngal ui mangai thei tak hunter warrior pakhat mektik chuan mit tuit la pamin alo en renga ma se a in sual pui ngam chuang lo ui thisen chu Alita chuan a hmaya tatin Griwiska laka athin rim hle ti a hmel a hriat bok Griwiska chuan a grand cutter chuan Alita chu aron bei ngal thuta Alita chu loin sa seng manin chuta Griwiska chuan chuat tikwain Alita chu zui turin a awa Alita chuan a zui veta le hnuaian thlen chuan Griwiska chuan chu hmun chu awm na thin ani thule Alita a thana hmun tur ani thute chu alo soya Alita chu zuang vakin Griwiska ban chu to chhum le antuma ma se a hmai khan alo chak to tlat a man rothar mang chuan Alita chu aron bei chhun zoma Alita chu aloin bum le man Alita chuan na taka tlo lein ma se Griwiska laka chuan amal pui chu a him zo bik talo Griwiska chuan Alita chu bei chhun zom zelin Alita chu ban phena abiru man rama Griwiska chuan ama chan chuak tu chu Alita I siam chuak tu nova tho ani thute soin chuta Alita chuan alulama beitumin sang takin a zuanga Griwiska chuan lo hmumanin Alita taksa chu alo tan sakrum mai chuti la chuan Alita chuan ahun kalto chu hmulein a master instructor Gelda in training apek laya nova chu melma ani thu a soilaite hrechuakin Alita chuan a ban thalam mang chuan in nam vakin a in vorkanga Griwiska mita tak chuan a zen thoi mai Griwiska na beilet ma chuan ido le Hugo chu an lo thleng ve chia mektik chuan a ui tha tak phubalak nan a sai bok ui chu aron chu ve bok Griwiska chu al hluain tan cheta anu chuan ido chuan Alita taksa chu a kenga sirinin alo mu chuan lo an khumin chu nu manga afanu thak atunga wang ani thute a hrila ido chuan du than tur nei ta lo Alita chu iwarem berserker taksa nen chuan a vua zom ta chu vele Alita chuan a taksa dik tak chu aron mang thei ta ni a taksa thar ne na a har chuan Alita chuan ido bula chuan lom thu a soi vata Alita chuan a kutmor tang te chuan mei al ti chuak thei to in mak ati hle a ido chuan lo hril fia in a control ala thiam lo tur thu te chu a hril bok ido chuan a taksa thar chu kor sel ang ani thule a man dan chu Alita thu ani thute a hrila
alita chuan atak sa thar chu Hugo chu a hmu a hma aya alo nem sot to wang chuan Hugo chuan alita chu mai mi chin tirin a fop ta chuti lai chuan Nova chu vector taksa chuan aloma Griwiska chu thu pe in alita that turin atia alita chu URM technology bonber omchun ani thute shrilin chuwang chuan Nova chuan alita lung adu thute asoya chutia Nova an ataksa man chu vector chuan dulovin amadu dan chuan aron thaka vector chuan Hugo chu in mu puin a motor khal dan vel chu afaka Hugo chuan athona sat thule zalema kalnge adu thute chu lo hril vein ma se vector chuan alita chanchin chau angai ven thung atuka chuan alita chuan Hugo chu muin Hugo chuan ain muduna tangkhan zalem kala du na po angai tu that hial thute asoya maselita chuan ama wanga a dream ti top tur chuan adu lo thu lo hrilin Hugo chu poisa khol puya tiamin ayuarem lungpo pek hial a huama athanga tur man tom jok an mu thei mai aringani Hugo chuan lo du lawin atan in pumpek tur chuan alo phalbik lo chuai chuan alita chuan motor ball chu zom ve a champion ni tura adu jok thu a hrilta alita chu game khel turin a inbuat saita ido chuan URM technology a repair thiam lo wangin safety gear te avo bel saka an hriat lovin vector chuan Hunter Warrior ho chu motor ball khelna chuan an mani puya alita that turin alo mina chuti lai chuan Hugo chuan cyborg part lo rumek tanji chu a hmuwa Hugo chuan thil ti lai chu bansan adu thu a hrila tanjian alita wangani mo an ti chuan Hugo chuan banga norbet ngalin an thian de chuan lo puin an buaita ma se Japan alo thlen chuan an top ngal veka Japan chuan Hugo rugru ani dan velte lo soin alita in athi phot lo chuan angai dam thei arin lo thu te a hril luama Hugo chuan manani na chan tur awm lo thu te a soi lai chuan Japan chuan tanjia mi man ngong chu atan sak mok mai Hugo manani theinan atiang chuan alantir ngal tanji chuan Hugo chu lo pui atuma ma se Japan chuan tanji chu lo to leng lopin akonga lo chok le mok bok Hugo chuan rang takin Japan alama chuan athil al thei chu avom phaya rang takin atlan chengal bok infiam na huna chuan ido chuan player ho chu infiam mi ni lawin Hunter Warrior an ni ti chu a mu chuaka alita in infiam na hun aron thleng ti vectoran a mu chuan Hugo an hena aron hruati a hrengal mai motor ball an ran ma chuan ido chuan alita chu atum puite chuan tha an tum ti aron thrila alita chuan ama ain tamma se a hne evek thei chu a ring katani ball an ron the chu avel alita chuan zui vatin atum puite chuan ama chu an ron bei ve ngal bok alita chuan ball chu manin atum pui ho vok nan a manga chung ho chu leng lop lopin saibok dangde chu an vadela mi pui ho in an lo au hlua lai chuan alita chuan atum puite chu ball mang chuan alo vochor chora pakhat lu chu a thlok hlok bok anin fiam na mun chu in be na hmuna achangta ani bermai alita chuan ball chu atum puite lama chuan vomphein ain ring tok le a apian le taksa te hle ma se ama ai lian te chu a hne zela ain be lai chuan Hugo chuan alita chu Japan ala katanga chanturin aron ngena alita chuan puitumin ain be na mun chu a chuasan ngal Hunter Warrior ho chuan zui ve ngalin alita chu an manta alita chuan ama man betu chu potwakin a thian pa chuan alita man betu jok chu aron tan mok mai pakhat jok chu grindera hersom turin alita chuan apai lut bok Japan chuan Hugo chu alo mana chu vele alita chuan Japan chu alo soi sa hrep mai ma se alita chuan Hugo thalak chu muin tual thattu ani wanga man theina injiak chu a mutel bok Hugo chu in puangin saibok ho part aruk ringot thule atha ngai lo thu a hrila alita chuan Hugo chu lahum him zelin Japan chu banga anorbeta Japan chuan alita in alo dana wang chuan Hunter Warrior ho dan abo chet thu a hrila alita chuan Hugo chu pan hnain a team deuh tatlat chuti lai chuan Japan chuan Hugo chu chemte in aron vitta chuti lai chuan Centurion ho chu misualman turin anron kala alita chuan Hugo thimek chu hruain atlan chet puya
alita chuan ido bula hruai atumani mase Hugo chuan chutia hruai zel chuan Centurion in an pahnih chuan an that mai ang ti in a hrila Hugo chu in puangin Cyborg ho pat aruk thin ringot thule alita a hmangai wang chuan bansan atum thute a hrilta Siren chuan an pahnih chuan lo hmurengin Vectoran alo kol chuan an tlan bo to thu in alo changa alita chu pona lo chuakin Hugo lubung chu a hmua mase Japan chuan Hugo lu chu alita taksa nen inzomin ala nung theiti a hmua Japan chuan Hugo lu chu laktum mase Centurion ho chuan thilruk tum emo ti in manan tumta chuti lai tak chuan alita chuan Japan chemte mang chuan Japan a hmai chu amam sakta thot mai atuka chuan Hugo lu chu Cyborg taksa a Siren puina mang chuan an zoma ido chuan zalem kaltheina chu motorball champion chau an ni thu hrilein Hugo chuan a thei to lo thu te chu asoya alita chuan engtin nge chung chu hriat ti an zo chuan ido chuan zalem piang ani thu te Nova chuan an fanudam lo na wangin an chung kwa chu an ho chu thu te chu a hrilta Vector chuan Siren chu alita kalbo tir chan chu alo zota Siren chuan doctor le nu ani thu sain Vector nen ain zoma chu a chut cha thu a hril ngal chu thu hriat chuan Vector chuan Siren chu zalema kal turin atia mase Siren chuan athil du chu zalema awm ve lo thu in a changa Siren kal sona tumlai tak chuan enge mohian akalna tur chu an lo dang tatlat maile alita chu Vector mutur chuan akala Centurion ho chuan aral thuam chu da thaturin an lo hrila chu vele Japan blade mang chuan Centurion ho chu athat tahlomani olsam takin alita chuan Vector office chu thlengin Hugo nena dot asoina chan chu azota Vector chuan zelema mi thona tum chu ati hlotlin zia thu lo soin Siren taksa peng then khat Nova bula athon tur chu a hmua chu zalema kaldan om chunani thu a hrilbok chuti lai tak chuan Grewiska chu lo langin alita chu aron beya apuma chuan aron vitta na ti taka kun lai chuan alita chuan zalem an be lai chu amit tha in a hmua zalem le Iron City an dai dan na chuan a team te a tha vek lai te atlak treb lai chuan gelda chuan aron man mana an mission chu zawa zalem ti chetura hril lai te a hmua chuta alita hliam de chu ron in siam thale in Grewiska chuan aron be le ngala mase olsam takin alita chuan agrain katar chu alo tan sak mok mai Grewiska taksa chu munhnia a phel sakta ani Vector chuan alita chu anun na zu turin alo ngen ve ngal mase alita chuan Nova chu akawa Vector taksa mang chuan aron tong ngal Nova chuan alita chu a base ai de ya achak thu ronsoin dan atum lo thu aron thrila alita chuan nung turin a phalna amamolo thu hril velin Nova chuan alita in mamolo ma se medangin an mamo thu hrilin Hugo an chui thei thu te aron thrila nungreng chunga midang thilai mu chu nuam ati thu Vectoran aron soi chuan alita thinrim chuan Vector chu athat tahmak mai ido chuan alita chu ron kholin Hugo chu medangin manan tum thu le zalem pan atum thu aron thrila alita chuan zalem le Iron City in zomna chuan Hugo chu han pha Hugo chuan Iron City a omreng chuan an mananga an tha mai arin thu alo hrila alita chuan chu tak chu Nova chuan thlengse adu danani thu hril vele in Hugo chuan anom dun chuan tlan thiat reng an ngai don thu a hrila mase alita chuan engpo thleng don se anom dun tlat don thu in alo chang thung Hugo an ngai tu buailai chuan Nova chuan barrier chu ron thlakin Hugo chu hun tam taka aron tan bung ta mok mai tipa chuan lumin alita chuan abana chuan aman mana mase Hugo taksapa then khatte chu tlabal tranin alita chu anun na achana wangin lom thu a hril hnu chuan Hugo chu atla thata alita chuan ring taka awak bak ti thei anei silo tha aral le meu chuan alita chu motorball champion league contender ni in zalema kalai chuan ti in Hugo chu ala sunani in fiamna hmun alu chia chuan mi zong mit chu ama chuan afu veka Nova po chuan alita chu alo en renga